Cape Town Planeta ho adu lo thu le fangabula du zok thu jogi in a soi chuan kupri po chuan keipo ibula chu ka du zok I secretary kania ka power mang thei to lo po ni la poi ka ti lo alo ti ve an hlim dun ta hle ma se mishing mangai tu masaberi ni a I hlau lovem ni dani bo chebok si a kupri in a ti chuan tlem chuan hla ve ma se fangabula ka chuan engma ka hlau lo jogi in alo ti dai Shia ero chuan fanga chu lo ti puin jogi chu chen turin alo shil le ma se fanga chuan alo tum lo hle chuta shia chuan abula no chu a power mang chuan atiki tuta fanga po chu a chong viau ka ming chu number 11 ania Cape Town mi le sa kani mishing te chuan alien min ti chen ti in a power chuan tui chu a thlia engmi po chu lo ni la enge jogi nen chuan inin zomna ti in fanga chuan alo zot ve thung o ibial nu hi number 7 ni in alien ve tho ani khovela hian hormone element la khom turin alo kala chumi tan chuan man tangkai ber ini chuan in chirhma hian ban san mai ro a hmangai ngai lo shim shim che a thil du ne na tan chawania adu che tia a soipo chuan fanga chuan oi tur nge oi lo tur ti po shelo chuan alo ngoi renga ama lo ngak reng tu jogi chu a thlir wangwanga zona hlirin a khat min hmangai yem jogi ti in avasot ta phong mai hmangai te reng mai ti na lo chang shi I an engkim min shil vekania enge shil che keipo in kha shil che chu ka tum thina lom kha commission chu ani ma se ka du tak tak che ti ero hi chu thudi kani ani le min kal san do nem ni ai teulo mai ka ril ru ka siam fel vek to engpo lo thleng se ibula ka omang fanga chu alunga I hmel em awang chuan in ngei to na hun pe in jogi chuan akal san do na fanga chuan alo kwa ding chot mishing emo alien po ni la ka hmangai che alo ti jogi chuan a power mang chuan mundang da ya chuan a kalpuya luikama te chuan kalpui zelin khovel chu ati ding veka tuma chuan chelo anma ni a thil fel lo zong zong te chu a siam that sak zela fanga po chuan makti in ro pui lo tingang mai anchunga thil thlen thin te chu a hrethiam ta war bok a hmangai na power mang chuan pangpar te chu color hrang hrang jogi chuan a pe boka an holama chuan jogi chu a ril atram to si traffic alo jam na sabok nen khovel chu ti ding le in an car chu a thlo tir ta daya thlona ang mai chuan khopui te chu an hnuai lama chuan alo lang pe war mai fanga chuan nuam ati hle chuti lain shia chuan jogi in a power hmang ti chu alo hria a anin then pha chuang mi alo ti po a hrethiam ngal ma se jogi chan hi madu awang ani a lo hua po ni sela poetition lo beidon mai po chu tum chuang hek lo kupri ni na dik tak po chu jeya bula chuan shil chuan du viawa ma se kupri chuan alo langam chia si lova an la ze pui tari ani la chuan Rising Star Cup Art Competition Award Ceremony a telve turin fanga te ba ka kupri po chuan lo som telve a an vai chuan an vakal ve ta ni kupri chuan painting pakhat hi alo thlir vungvunga alo ngui bur mai vui ni ka kal chuak to a jeya kut chuak ka hmu ve mi alo a be ve na sa telul nen ti in alo phun no anu a chuti lai chuan jeyan loman adon thu chuan lo puang ta hlau mai a painting po chu kupri le malo ni a meiche fel le du om tak ani thu te chu a soibok ibial nu em ni ti a mi inan lo zo chuan engemaw awangin ka tilung oilova min be thadu vak lawa ma se chance voi khachia chu min pek ve ka phut ani ti in jeya chuan alo chang kupri chu asa awang chuan atlan chuak daya ani na tak chu a hil thei bok si lo a ril ru a buai ani ma se jogi chuan waisen tura lo fuin ani na dik tak chu jeya bula chuan pawng chuak mai tur chuan alo ti chutiang alo ni ta ka chuan kupri po chuan jeya bula chuan ani na zong zong chu a hrilh ta veka ma se ani po chuan ani na ang chuan alo poma alien robot po ni sela
a hmangai reng thu hrilin alo fawp ta ani kupri pawh chu engtinma awm lovin alo kuah let a mahse a rei deuh hnu chuan satelah chuan a chang leh tlat mai Jaya chuan satel chu a chhar vata a chul heuh heuh tunah chuan couple pathum lai an lo ni ta a an in hnaih tlang bawk a nuam an ti hle Jogi pawh chuan an nihna leh an power te chu a ziap tawh lem hle lova Doctor le mi sai te pawh chu an lo phok hruh mai eilian an nih thu leh an power nei thu te chu an hrilh hnuah an hre thiam ve ta chaw ani a hma tang khan an power an lo hmang ngai lo chu mi sai phei chuan alo ui le hnu hnawh midang hriat ve lo tur erawh chuan an thuruk chu an in thup pui tlat a ngai dawn ani nikhat chu hriia chuan jogi chu a in a leng tur chuan a sawm a a rilru chu thlak leh tur chuan alo sawm leh jogi erawh chuan alo la duh chuang lova chutah phakar takin hriia chuan ka hre thiam che i thutluk na chu ka pawmpui zel ang che engpawh ni se in thlah nan he thil hi in duh ni la tiin thian kan ni kha ti pa chuan in tur chu alo pe a jogi pawh chuan a rin ngam awang leh a hnar hri awang chuan alo in ve mai a haw tum chu alu alo hai ta tlat mai hriia awmah chuan a tluta a fangate chuan jogi chu restaurant pakhata an lo nghak renga surprise tumina romantic thei ang ber chuan an lo inbual sai ani mahse jogi chu alo thlen har tak em awang chuan fanga ngai chu a tha lo hle a biak pawh a tumla chuan a tlang thei bawk si lo jogi chu room pakhata chuan alo har hlula a thil in te chu hre chhuakin pawna chuan chhuatum mahse kawngka chu a hawng thei tlat lo a power hmang pawh chuan a hawng thei miah lo chu makati hle a hriia chu lo kalin fanga chu mi tha tak ani lo thu chu alo hrilh leh jogi erawh chuan room chhuah san chu alo tum ve ngat ngat thunga chuti laiin Jaya leh Kupri te erawh chuan tudang ngai lovin anin ngai zawn na chu hlim takin an lo lawm dun ve mial mial thunga jogi te har satna pawh chu engmah an la hre lo ani hriia chuan jogi hnenah chuan an jean inmil chiah thu chu a sawi ta a mahse jogi chuan fanga chu ala thlang zawk tho si hriia chuan roomah chuan a kalh hnan leh dai a mamaw a nei chuan candy chu hrilh mai turin a ti jogi an biak tlang thei tak lovah chuan Kupri te pawh chuan engkim an lo hre thiam ve ta a an vai chuan an mang ang hlawm hle Kupri pawh chuan a awmna chu zawn chu a tum nain mahse signal a hmu tlat lo leia an signal block tir theitu awm chhun chu hriia ani thu a sawi takah chuan an vai chuan hri inah chuan an va kal ta a ani chuan alo lawm vak lo jogi khawng e tia an va zawh chuan a hriat loh thuin alo chhang hriia chuan jogi chuan karuala planet a haw ve a duh tawh ani nang nen hian inzawmna pakhat mah nei a duh tawh lo tiin dawt alo hrilh leh kawngka te chu a khar khum hmak zui candy chuan enga ti nge hormone element i nei tawh tho si a jogi hi hruaiin kan haw thei tawh mai lovem ni tin alo zawt tuna kan hruai haw lui chuan genetic matching system kha a ring dawn si lova chuwang chuan a rilru thlak tir ngei a ngai ani alo ti jogi erawh chhuah tumin alo bei ve na sa mahse a power chu hriia power ai chuan a nep tlat si a engmah a ti thei lo fangate pawh chu lungai takin an haw leh hnak hnak a Jaya phei chuan a udin hmun thleng pawh chuan a him lovin a hria a hriia chuan a tin a ve mai ang ti chu a hlau ani mahse Kupri chuan kan planet danah chuan mihring te tih nat nan kan power kan hmang thiang lova a tin a ngam lovang alo ti vat jogi chuan candy chu khawlai ava chhuah pui velah chuan a sawm ve kewa ani lah chuan enga tan ma alo ngai si lo kadam lo hospital ah min hruai rawh a ti leh pawh chuan candy chuan lo scan in i dam that vek kha chhuai chak wang mai mai ani kha alo ti si hriia lah chu hnathawk turin a chhuak daih dawn bawk si a jogi chuan a re a ti in a ning hle chulai tak chu Kupri te khan an lo chang ve kar thunga wifi te chu an off vek satella a chan theih nan Kupri chuan Jaya chu a biangah chuan a va fawp kewa hri alo chhuah lai chuan a lut ru hman hloh mai fanga te pawh chu a hruai lut ta a
Georgie omna tur ni awm a an hriat ah te chuan an zawng kual vak vak. Mahse an chiat dan zawng zawng chu CCTV atangin hriah chuan a lo thlir vek a. An zawng hmu dawn chuang lovin a hria a. A chan pawh Georgie chu an hmu ve thei tlat lo ani. Georgie erawh chuan hmu in lo khawih te chu a tum thin a. Mahse ani pawh chuan a khawih thei tlat lo. Fanga erawh chuan Georgie aw ang deuh chu a hre thin a. Mahse a zawn hnu pawh chuan a hmuh thei lo awang chuan beidawng tak chuan an haw leh ta ani. Candy kha an lo ti tawp thei hauh lo a lo ni a. Chutah Georgie chuan a rilrua thlak tawh thu leh hmangaih na tih vel chu engmah tak tak ani lo zia te. An khua a haw ve mai a duh tawh thu te chu hria bulah chuan a sawi ta a. Ani pawh chuan lo lawm hle. Ani chuan spaceship kawila kan haw dawn nia phur takin a lo ti. Mahse Georgie chuan karila tram tawh lutuka restaurant ah min hruai phawtla tin a lo ngen zaih. Keiman ka zuk lei sak mai ang che tiin in hnuai lamah chuan hria chu a zuk chhuka. Georgie duh ber arbop te chu a zuk zawn sak. Cake chu ngah deuh a ngaih dawn awang chuan a zuk ngak ta renga. Chumi hlan chuan Georgie chuan Candy chu lo biak bum thei hlawin a pawar chu a theihna zawng zawng chuan a sawm khawm a. Room kawngkhar chu a ti che thei hlau mai. In teleport chu duh viau mahse a pawar chu a hman nasa em awangin a hmang thei tawh tlat lo. Fanga ina chuan a va tlana a lo awm si lo. Khawlaiah te chuan tlanin a zuk zunga a au vak vak. Fanga pawh chuan eng tin tin emaw Georgie awna chu a lo hre thei hlawa. Amah zawng chuan a lo tlan chhuak ve bawk. Mahse an in hmuh hma in hria chuan a lo hruai bo leh hman daih mai. Tunah chuan Georgie pawh chu a lung awi ta bik lo. Kan dan bawh chia in kalaka i superpower i hmang ani tiin a chhuah chhal ta a. Ani lah chuan a lo haider hmak bawk si. Fanga khan Georgie aw kha chu a hre thei a. Mahse amah kha a hmu thei bawk si lo chu maka ti hle. A awmna la an zawng hmu thei bawk si lo. An hmuh thei lo na chan chu thatak awmin a ring ta a. Hria inah chuan Georgie pawh chu a awm ngeiin a ring bawk. An hmuh thei lo na turin Candy chuan a siam ani an ring ta ni. Chu thil ti che tur chuan CPU powerful tak mai an mamawh dawn. Hria leh Georgie te chu an naupang lai tangin an lo in hredai tawh a. Mahse chief training a nei awangin hun rei tak chu an lo in hmu tawh ngai lova. Georgie phei chuan a lo hre reng tawh lo ani. Hria chuan Georgie chu tinat a duh lo thu leh atana thatur chawangai tua thu chu hrilin ven him a duh thu te pawh a hril bawk a. Hawpuiah chuan a sawm leh. Mahse Georgie chuan a lo hnar leh thung. Genetic match tih vel mai mai ai chuan hmangaih na chu a dah pawimawh zawk thu hrilin thiannih reng chu a duh zawk thu a hril. F group a computer room ah chuan kupri te chuan a thiamna zawng zawng sawm khawmin Candy thil tih theina chu tih chhiat a tum a. Amah pawhin a tawrh phah in satel ah chuan a chang leh hman tep. Mahse Candy erawh chu reilo te ah a thil tih theina a tawp dawn tih hria chuan a lo hrelawk vek a. Hormone element chu lo hipin fangarim ang chi anam chuan Georgie chuan a lo duh ve mai a ringa. Planet ah chuan a ruala haw duh be se ni. Chief nih pawh chu tumna engmah a nei tawh lo. Candy chuan a taksa in a tawrh phah tur thu sawi mahse. Hria chuan a ngai pawimawh duh lova hormone te chu a hip ral ta vek mai. Leader nih pawh chu tumna engmah a nei tawh lo. Georgie muhil pawh chu lo harin fanga chuan a lo chul heuh heuhin a hria a. Mahse a mumang mai mai a lo ni. Hormone rim chu a hria a. Kawngka chu a hawng thei vek tawh. Fanga chuan ei rong lo bawlin a va hmu leh a. Mahse a han en chian chuan hria lek kha a lo ni si. Fangarim ang chia chia a lo nam bawk si chu maka ti hle. Hria chuan hormone kha ka hip ral vek ani. Fangarim ka nam tawh. Fanga kha i hmangai ani lova. Arim hormone mai mai kha a lawm i duh chan tiin a lo thlem. Mahse Georgie chuan a lo nam sona. Kalbo a tum leh lai tak chuan hria bawk chuan ni khawhre lo chuan a lo siam leh. An chief chuan lo bia in an mission chu an zawt trep tawh thu leh planet ah chuan an let vata be sei thu te chu hria chuan a lo hril.
Candy chuan hormone awang khan i taksa a fit tok mi halovania eng super power ma hmang mi suang che ani lo chuan i taksa kha a chhevekang ti in alo hrilh lom ma se Shia chuan Georgi rilru chu thlak dang lam sak tumin a power chuan hmanglui ta thowa ma se na a thok nge thok lo ti po ama chuan a hre chiang theilo chuta maktak mai in Georgi chuan a thu pek te chu alo zum zel tur thu alo soi ta tlat mai ti chuan Shia chuan Georgi chu hrai chuak ta a fanga te nen chuan an va in hmulo chia chuti lai chuan fanga le Shia ti ero chuan contract chung changa khan an va in hmuta thowa Georgi chulo kalin fanga chu shelo ang mai chuan a hmulo der mak mai fangan va khoya tumpo chuan lo du lovin a kalson mak zel kan mi son hlen chuan nan chau ka hmang chi ani kha tuna chuan katan poimo na i nei to lo alo ti mya Shia chu alo lom hle fanga ero chuan makalo ti hle thung kupri ve thung chuan a power hmang chuan Georgi chu avazong mu ve a vakwa chu atuma ma se ani chuan alo du tlat lo fanga nen chuan kan in chen vek to kan mi son kan zo to bok alo ti mak kupri ins kana tum chuan Shia chuan alo dang zel bok si nang chu fanga la mai tang to ni lom ni ti in an kal san ta dai Georgi omdan te thut chuan fanga chu atimang ang hle kupri po chuan angai na chu a shelo hle a Georgi thlem chua nan ti in a bungrua te chu mi sai thingpui dora lam tur chuan Georgi chuan va shil Shia chu Georgi chuan adil te a alo rem ti sak hlau mai Candy sweet pakhat alo pe bok Shia chuan ilo le thu na zanria kan kil don nia ti na soma alo rem ti le thlap bok tlem chuan Shia chuan laurin hlel deuh na chu ala nei thowa Georgi bolin alo fu tur po chu azuk chan ngal Masia chau pui hle thung Georgi chuan a boy pui zui ngal vata reife nuwa chuan alo har ta hlau mai a power mang chuan ti dam chu atuma Masia lo nar Candy a pek te chu Georgi chuan alo peleta chakna ta na e turin alo shil Candy chuan Shii an planet atanga an hno chuak tur chan himna tan leilama atir dan te ven hima du wanga a chan pui to zong zong na te chu Georgi hne na chuan a shil ta veka leader ni na po hnol rak khopa Georgi chu ven hima du thu sha chuan Georgi rilru chu a khoi hle kupri ten local tola ti a an lo biak po chuan Shia chu en kolangai thu soin alo hnial ta zela a power mang chuan ti dam chu atum ngat atuk zinga ero chuan Shia chu azia ta viawa Georgi eitur siam te po chu tuiti takin an eidun Candy pakhat chia awm to awang chuan leiturin Georgi chu po na chuan a chhuaka tam deuh lein alo hole thlap tuna chuan Shia po in Georgi chu atidir to lo nia sha in a ring ve ta fanga po chu olsam takatlom mai alo tum hau lo Shia ina chuan vakalin Georgi suitcase te chu ava pe a pangpara zonga angai nat ber lavender par po chu ava ken sak ma se Georgi chuan chu pangpar chu alo lak sak du lova Georgi in man lai in thuam anga a in lan thin dan te chu hre chhuakin fanga po chuan ava in thuam non le ma se Georgi chuan inga tan vak ma alo ngai lo car accident awang khan irilwa kim lovem ni alo ti zewa Shia chuan fanga che dan chu aning ta dewa a power chu hmana tum tamai ma se Georgi chuan alo dang vata mishing ti nat nan I power hmang theilo chu ba ka I chak na I nei let le vat lo chuan kan ho theilo wang ti in alo dang fanga po chu ala be dong du chuang lo Georgi bula chuan exerte la in ava phar kwa le vak to a arim hmang chuan Georgi chu hne nge ya be se ya ava ti pui sur ma se Shia bok chu lo lang le in Georgi chu lo kai sang le vata chuta chuan Shia rim chu fanga chuan hormone element rim ang chia kha ani ti a sheta a thil omdan ngun taka an ngai to hnu chuan tun thlenga Shii an Georgi ala shwai holo na chan chuan she thiam ta hormone element kha a hi pral vek awangin adang an mamole tlat chu an planeta an ho pui tur po ani to don ani Georgi I an nei let le thei nan ti tur pakhat che an la nei
an hormone element kol that te chu ti chiat veka adangan siam le hun nga tira planeta an ho thei ri lo na tura ti khotlai chu ani tichuan fanga bok chuan hria chu awa mule ta ani chuan contract kan siam to chu a chol san do thu lo shil ma se fanga chuan an contract ati top chuan hormone element anei theilo tur thu a soi ve ta kendi I lo zon tir ani oma ma se in hmu zo lowang a chan chu kampai bo zo vek to ti in video nen chuan alo en tir thlap mai hormone element idu ani chuan jogi hi kan company ya lo tho tir le ro I thu ni mai ti in fanga chuan a ho san hormone element tel lo chuan planeta an let le the ani po in leadera a kai san don lo ba ka jogi chuan shimna a pumpel don hau lo ti chu hria chuan a hre chiang bok si a lo theilo na awangin jogi chu F group a chuan a tho tir le mai lo ngai ta ni chuti rualin thu tam tak a hrila ana tho puite chu achunga lo thaviau ma che mel ma ve kan ni thu te arang thei ang bera hormone element siam tir tur chuan a cha jogi lo let le chuan a thian te chu atilom hle a fanga tan po tran lo lak na hun thata kani na tho tur tam thei ang bera lo pe a na a tho that viau chuan hormone element siam chwa wat a in rin thu a shil jogi chuan lo tur sek ma se fanga ero chu a man modu chuang mia lo ma se jogi chuan hormone apek wat lo chuan na thok tura a lo kal to lo tur thu in a vauta a chutiang ani ta ka chuan ti khotlai zel chi ani lo fanga bana tang chuan hormone chu an la chhuak tan le ta a atira chuan ala chhuak thei maya fangan a tho san hnu a alo let le chuan hormone chu a chhuak thei ta tlat lova a kor hnuaya kordang alo hak thwa cheu mai chu ni in jogi la chuan avaman chhuak reu sia na tho zo hnu chuan an pahnia an hun man to te le thil ti thin te da khom na hmuna chuan a hruaya chuta chuan arbop chuan jogi mit chu ala deuh bera thil dang an thalak dun vel te po chu a en du viau na in a tumber chu hormone lak khom ani thu soin a kal san dai ma se jogi chuan amumanga an hun liam to a fanga ne na an hun man dun te chu a hmule thina hria po thatlam apan mo in ala chaw viau zel chumini chu jogi birthday alo ni a kumdanga chuan RCT an thlir dun thin thu kupri chuan a soi jogi chu kendi le turin hria chuan a tir chhuak alo hole chuan an room chu van thingreng ang cha cha chuan alo lan tira cake nen alo hmuak jogi po chu alom thiam hle RC sang sang te chu an man khoma moya ti hle RC sang sang lo lang te chu aman khoma moya ti hle chuti lai chuan fanga po in jogi pian chamlom dan tur chu ra man na lo siam ve mek bok ma se van duai thlak takin ro alo sur hlau maya atu swal pal le ngal anavak lo hlawa jogi chuan message dongin fangan daria ta kal tur a somna lo ni a alo tlai hle to mai ro asur na sabok nen ma se avakal ta tho in chunga tang chuan balloon alo ta thla a in chunga chuan lutin fanga chu alo la buai hle a I lo kal kha ka ring reng ani rua sur hi enga tinge po nai om ti in jogi chuan alo zot tuna te chuan rua sur in min ti buai to hle nem heng thil a thlak tak tak te ka ti na chan hi chu ka du wang che ania voi tam tak min hnar ma la engtika emo chuan I lo let le nge hi ka ring tlat ani ti in la alo sak sak ta a rose parbor te chu alo pe bok akut lo pe in lampuya chuan asom zui ta a chumi rual chuan van lama chuan halmoi alo imphu chuak sup sup bok ti chuan an lam dun ta ni jogi chuan van te chu an moi hle mai kalome ti na shil fanga ero chuan nor lui che ka du lo ti na lo chang alu lo hai thu tin fanga chu atlu don ta mai jogi chuan doctor ko sakin a en kola ra sur lo do wang kha lo ni chuti lai chuan jogi chuan khola dong hria chuan ho turin alo shil fanga adam lova zan in chu ka lo buai puyanga naktu ka ka lo hongang ti na shila hria po chu angai dan newak lo ma se alo e ve mai
zana mu manga chuan fanga bok chu jogi chuan a hmule a an hun liam to bok chu ani fanga ruma chuan vakalin tunhma kha nang nen hian inzomna kan nei to em tina vasot top ishe chuak to em ni kamu mangai hian thil thleng to ang deuh deuh te hi ka hmu thina nang nen hian in hmangai deuhin kan lo om thina ani chu parallel wall da ani ang ma se chu jogi chuan a ring lem lo an planet chu khovel aya technology a an san thu te soya fanga ero chuan leinom zia hlir chu alo hrilh ve thung jogi hona tum vele chuan fanga chu anader le a jogi po chuan a khonga ya wang chuan a kal san she si a shi yangai dan po chu ani vak to lo fanga chu ko chhuakin a hreng ta a jogi chu kal san turin a hrilh le fanga ero chuan jogi laka a chet dan chu ten omati thu alo soi khum ve ngata jogi nei let le atum chu a ban san lo tur thu a hrilh shi anian chuan an insual ta a fanga chu a rek hrepa a sop chaw hle ani power ni tan chuan chutia han chet vel chu a har sa vak lo a power chuan a lo kap ta a ma se jogi chuan a lo dong chuta chuan a zung bun po kha a chhevek ani an hun liam to te chu a hmule boka shi ya po chuan a lo ngai ven thwai hopui mai chuatum ma se jogi chuan engkim ka she chhuak to alo ti ta si shi an khoi atum chuan jogi chuan alo dang zela engwangin nge ke aya ani hi i thlan tia shi ana zo chuan fanga chuan lo chan khalin a chan chu ke chuan a dur thlan na te ka da pui mo sakalom alo ti chutiang ani lo jogi kanor lui lo che ina hopui che ka tum rengot ani jogi hi hmang tangkaya chief ni theinan hormone ilak tir zo kani kha anin hnial buai ta chiam mai shi I hmangai na hi chu du thlan na ani fanga hi ka dua ka veng him zelang min ven hi mi du ve ni chuan kan pahni in min veng him ro ati ta mya mai ma se itan thian kani hi ka in chhir ngai lowang ati bok shi ya ka chang chuan thishing alo chhuaka kendi in jogi chu chief ni na report atum chuan alo phal lo fanga po in amum manga a hmu te rasur lai ya ami thla lo lang thin te chu atak takan ni ti chu a hre thiam ta a an nun hlui te chu jogi nen chuan an thlir le dun engti kong ma a in kalsan chu an rem ti to lo shi ya chuan atak sa a chawin jogi in a hnola wang chuan aril ruana hle a in enkol dam vat vat chu adu angai te chuan an thian ho chuan an in hmukhawm le ta dial dial je te ina chuan jogi le kupri te chu an vakal ve boka ma se jeyanu chuan kupri chu alo lom te chiam lo tungei hming tia azo chuan kupri ti in jeya chuan alo chan khal kumeng zat ngei ni kumsom ni jeya bok engei ti thin mi sai thingpui dora a thok nangka zot ve zia lo che anui na lo ti ta ka chuan angoi takur email chu a chheshan lo ma sei landa na tangin chung ko house tak le thil ti thei tak in ni lem lo ti ka hria ka fa pa hi chu I phu lo ani anu ina ti chuan jeya chuan anu chu alo hnial kupri chuan jeyanu ban bun bun chu alo scan ve char tar thunga ka thian nu in yang jang period tami hi tlom te in min lei tir ani hi ti in alo ngai hlu hle ma se kupri chuan yang jang period tami ani lo republican period tami ani zo kha alo ti sak a thian nu chuan alo bum lek chuni in atla reuh dang dang te po chu a en tir zela a history le thil hlutna a hre ta reuh mai chu jeyanu chuan makati hle chutakara makeup te ati sak le hnu phei chuan anin tilawm ta khop mai fanga le jogi ero chuan ei rong an lo bol ve mek thunga apa po in a siam dan tur te alo hrilh bok an pa fa a ei rong an bol dun lai chu jogi chuan thla lo lak sak mol mola jeya ero anu chuan lemzia a buai pui lutuk chu du lovin alo hau le vak vak to lekha zir chaw ngai to turin a hrilh mol mol ma se a lemziak makta duai khata a hral thua soita ka chuan anu chuan makati hle a chutiang za za sum chu lemzia tangin alak lu thei ti pu alo hre mi alo vani
kupri in a zirtir vek ani thu Jayan a hrilh hnu phei chuan kupri chu a duat ta khawp mai a. Alan angut chu alo ni lovin belchian alo dul rau mai ti chu a hre bawk ani. Mase college akal ngai lo shim shim ti a fapa in a hrilh chiah erawh chuan anu chu a lung oi lo le thuta ana rit a chel chul mai. A pa chuan han rem thei sham. Boruak chu a zia om ta dewa an vai chuan zanriah pawh chuan kil ho. Miss Chai zirtir ang khan an nu le an pa te chu eitur cha pe in kupri le jogi te chuan an suah sak vela. An tilawm ta phian. Nikhat chu jogi in a pawar a hmang tha thei tlat lo, alu alo na vak zela. Chuti lai chuan shia erawh chu alo om dam le vek to. A hma ai ma chuan a chak zo ke moti mai turin, pawar a hmang le thei ta. Adam that lo lai khan fanga khan hormone element bur khat chu alo pe nge nge. Tuna chuan adu phot chuan an planeta chuan a ho thei to ani. Spaceship an cha chu alo thlen hun chung thachan ve vel ero a o thungang. Jogi khovela a kala tanga ni somsari le parukna chi alo ni to a. A har satna chu kupri ava shil. Ama po chu a chavin alu hai thut thut china. Kupri in a lo scan chuan a taksa a chuan har satna engma a musi lo. Chuti lai chuan shia chu lo lang nolin. Leia a rei to avangin a taksa chuan a zo lo chan alo ni a. An planeta an let vat lo chuan har satna lian tham zawk a thlen mai tur thua shil. Jogi ero chuan fanga kalsan chu a hre bawk si a. Pawar nei lo po in leia reng dan chu a ngai tua. Kupri chu ti dan ngai tua pui turin a som. Ani chuan ni somni pariat vel chau chu a thei to don thua lo shila. Ani lo chuan a chaw tel telanga. Kalpo akal thei to lovanga a thi mai don ani. Hun an nei tam to lo ema wang chuan hun hlim deuh deuh man duna fanga du zong le nuam ti zong a piang ti hlotlin pui zel chu jogi chuan atum ta a. Masi ani tel chuan a chak lo tel tela fanga ngai thalo chuan shia chu vatlo in jogi chak lo chan rau chu avazot. Jogi thil ton mek te chu a hrilh ta ka chuan fanga chuan a khongai hle a. Jogi in atwar ai chuan shia ruala an planeta le tirve mai chua du ta ni. Chutia fangan jogi a hmangai zia a sha ta ka chuan shia po chuan a rilru thlakin fanga le jogi te chu pui adu ta a. Hormone element ka hip khan reilo te chung chu ka chak lo pha a. Damdoi na thot te a zo hnuwa ero chuan ka pawar te ka nei let vek ba ka a hma ain ka chak sotani. Jogi hian khatianga ati ve thei chuan reitak leia hian adam theiang. Mase tuna chuan a taksa a chak lo awangin ama chuan ati thei don lova. Ti dan tur i ngai tua pui mai anga yang ti in thuro na lo peta hlau mai. Jogi chuan hormone chu hi patuma mase a thei tlat lo a chaw pha hle bok. Kongdang an dap mai chu angai ta. Rim taka a tho hnu chuan in thei turin hormone chu an siam danglam thei ta hlau mai a. En chin na atan shia chuan engkim huamin alo in pop. Kendi chuan alo te char boka. Ala him tok lawa thlit fim li ala ngai thu kendi chuan a shil. Shia ero chu a taksa a hormone immunity alo nei to awangin. A taksa chuan a chaw pha lem lova. A hlau lem lo bok. Jogi po mutop to in po na po a chuak pe to lova. Fanga chuan hun ola neya piangin avatlo zia chin. Hormone chu reitak an thlit fim hnuwa chuan shia chuan. Hormone chu ava in le a. Tuna mi chu a hlau to lowa. Chakna a nei le nei lo ero chu ni hni thum hnuwa a shat tur thu kendi chuan alo shil. Jogi la chu tuibakin an phalbok si lova. Mishing ei tura ei chuan a chakna a kiam zel wang ani. Ni chua liam ta a. Fanga po chu chan chin ho ni na lo ho. Hormone po chu a man tlak thu chu alo shil ta a. An vai chuan an hlim hle. Alom nan bazar turin fanga chuan a shwai chua ka. Zungbun an leidon lai chuan jogi chuan. A kumun hlom e mai a to bok si a ti in alo du alo zel. Zindu nandu awangin jogi chu a mun kalchak na berte a thlantir. Uitlen pa ka chuan chol mang tur chuan an zin ta a.
a hmun chu alo mawiin a reh reuh bawk si a Georgie nuam tih zawng tak ani fanga nena an thlalak hrang hrang te pawh kha lo in tar teuh tawh bawk a chulai hmunah chuan fanga secretary han leh kupri Jay te kha an lo ding thap a fanga chuan zungbun lo pe in a hmaa a zungbun chheta ang chiah kha lo ni a anupui ni tur chuan a sawm nawn leh rangzetin Georgie chuan a kut a lo pe zungbun chuan in bun tir nawn leh ta ni tunah chuan engmah dal tu an nei ta lo mahse ke kan ei lai chuan Georgie chu ni khawhre lovin a awm let a thut mai ani na taka chuan hormone chu hman tlak ani lo thu candy te khan an lo hrilh zawk a ni thumba khun an nei tawh lo thu te pawh an lo hrilh chumi wang chuan hmanhmawh takin fanga khan alo bazar puia innei puiah pawh khan alo sawm alo ni a amah Georgie ngein hormone chu a hip relangai bawk si a chu a thei bawk si lo lekha thon ziakin Georgie chu lo pek sak turin hria chu a ngena an pahnih hun hmandun zawng zawng te chu Georgie chu delete sak vek turin a ngen bawk chap chungin fanga chuan Georgie chu a mang tha hria hnenah chuan tha taka Georgie chu lo enkawlh sak thin turin a ngen ta ni a ei duh zawng tam tak lei sakin a khum bulah chuan a dah a planeta a haw huna a ei ata na ti ni chutah chuan delivery boy hian kawngka a lo kika ava hawn sak lai tak chuan khawvel chu a ding ta rang takin fanga chu roomah chuan a tlan leta Georgie chu a khumah chuan a lo mu tawh lo a ei tur lei sak te pawh kha a lo awm tawh lo bawk fanga chu rilruna leh khawhar tak chuan ava tap vak vaka tih thei a nei bawk si lo khawvel atangin a hmangaih ber chu a bota a engtika tak tawng le angmaw spaceship chhungah chuan Georgie chu a lo hara fanga chu a zawng ruai hria kha lo kalin thil awm zia te a lo hrilh fia mahse Georgie chuan khawvel a let leh ngei chu a duh tlat hria erawh chuan a lo control veka a lo rem ti lo chawl hahdam tur a hrilh chuan a kalsan a awmna room a chhuah san dawna hri an password a hmeh chu hrenrengin tlan chhuah chu a tum ta a mahse alarm chu a lo ri vak vaka CCTV chu tichhemah se hmun hrang hrangah chuan alarm chu a lo ri chuah chu a renga tlan chhuah ngaihna reng reng a lo awm lo a tawpah chuan fangan atana hnuchhia eitur te leh thilziak te chu hria chuan a lo pe chu lekha ah chuan khawvela a chilh reng thei lo awanga pawia tih zia te atana thaber tur a duh awanga an planeta a let tir dan te a thipek a pek let leh chungchang te a ziaka a hlimna thlentu a nih dan te leh a hmangaih zia te a tawng chu van nei a in tih zia te an in hmangaihna chu an awm hran awanga a reh lo tur thu leh hlim taka a hun hmang tura a duh sakna te lo in ziak duah mai Georgie pawh chu lekha chhiar chuan a rilruan na hle a tap nasa khawp mai fanga thipek te chu a hawr le a hria pawh chuan a lo en ringa a khawngaih ve hle a lo tah pui ve lo chaw ani leilama kalsan tak te pawh chu an vai chuan an lungngai hlum hle a Georgie sul hnu te chu an chui ringaw tawh mai ani chutih lai chuan Georgie chuan leilama let leh dan tur ringaw chu a lo zawng ve thunga a hmaa a chhuah dawna alarm lo ri thin te kha pakhat ma lo ri tawh miah lova scanner tak ngial pawh chu a hmah in a lo tla tawp candy chuan Georgie tlan chhuah tum chu report thin mahse a lo hmu lo der tlat tawh a tawpah chuan lifeboat ah chuan Georgie chu chuangin leilam pan chuan a thlawk liam ta von mai hria chuan lo vei liam tih reng a hrelo thut phah ah chuan bawm te a lo awm a candy sweet pakhat leh hormone thlit fim kha a lo ni hria chuan lo bia in Georgie ka tih pal ani hei hi kan in hmuh tawpna ani mai theia hormone thlit fim kha a hman tlakin a hlawh tling ani mahse kan planeta ka hruai haw duh em chi awang khan fanga hnenah khan dawt ka hrilh zawk ani fangan amang tha che khan ka rilru a khawih hle a mahse ka kal tlang pui thowa fanga lekha i chhiar laia iril runa zia te leh naute angmaya iṭa erawh kha chuan hriawm ka ti in ka rilru ka thlak ta ani ka hmangaih che
chu wanga heng zong hi ti sak che ka ni bok katlai she te ro chu a poi ka ti hlim takin omang che mang tha le ti in alo bai lo Kendi chu jogi chuan hlim takin a eya shi kalome ti in a thuta dor mai ma sia chuan na chu alo chele tlat leilama chuan F group te chuan perfume chi hnih siam chuakin hormone perfume chu mi pahman deuh bik tur ni in forever 7 ero jogi in fangatan lewa a siam sak angkha ani ve thunga me chetan deuh bika siam ani Jaya po art exhibition ba sai thei khop chuan hma alo son ve zel to a anu le apa te po chuan a kut chuak te chu lo enin an fa pa chu an chuang hle Miss Sai le doctor te ero kha chu an hna wangin an injin bo san lop thina anin ngai thei hle Cape Town Planet lama chuan Candy po robota alo chang ve to Candy sweet alo pe a tui ti dewin shi a chuan alo e sak Mr. Jawa ero hi chu a unaw nu tiang ang hian a awm mai a fanga tenin a unaw nu inkar that to awangin tuna chuan me fel tak ani le to ni ni khat chu nukangi chuan fanga chu lo bia in blind date nei turin a lo tur le ani la chuan jogi lo chu midang nei atum lo thu le len tar mai po poiti lo thu lo shel le tlat mai ma se chu mini chuan F group a chuan me chedang lam tak mai na thok thar an lo nei tlat mai a hming chu chai jogi ti alo ni fanga chuan chu me chia chu a hmulo na in na thok pakhat chuan blind date nei tura akal thu lo shila fanga po chu blind date nei tur chuan a chhuak zui ve ngal nukangi khan lo kholin ami hmu tur chu atlai em awanga a ho to thu lo shil beidong takin fanga po chu a in khal ho le a jogi ne na an thalak dun te chu a thlir ho wang chuti lai tak chuan khovel chu alo ding le ta thup mai a hma a chuan mo korwar ha in lavender moi tak mai keng chungin jogi chuan ni verin alo thlir renga fanga lom lutuk le lung chelutuk boxi chu soingai na po shelovin jogi lampan chuan atlana awa fop nujawita nupa po an fa te hlim taka an thalak dun te chu thlirin an lo hlim ve em to bok ani Jaya chuan jogi chu a hmu thut chuan a hlau hle a kupri po chuan a lo hlau ve tho an au dun ta vak thakhat nuwa chuan jogi le fanga te po a voi ni nan anin nei le don ta an ma ni lompui turin shi ia po kha lo lang ve nol boka lungmoi tam zet mai lompui na na lo pe Candy po chu arwalin alo shrai tel ve a ma se ani ero chuan ei tur rungot boy puin pon lama chuan alo om dai kupri chu awa bia a atak nge ya Candy an hmu chu makan tingang mai chuti lai chuan secretary hana kha Candy bula chuan local fu hlawin Candy lo ni ver chu mel tha ti khop mai ei turakin lai chu pe katum Shia khalo kalin chocolate ei tam a that lo thu le in nei nan chan don to awangin in chung lama lu turin Candy chu lo shrai lut dai in nei na chu mi sa in zai takin a hosta lompui tu te po an thahnemin an kim hle mo nu le mo nei tu po chuan nal khop mai ti chuan kumaliam zela jogi le fanga te chuan fa pahni mipa le hmeichhia an nei ta a kupri le je te po chuan mipa pakhat fa an nei ve to bok an fa upa zawk chuan apa fanga chu ami zia chuan a chhun hle a wen na po kupri ang chia chuan satela chang thei ve thung tangi ero chu anu ang maya tong du le lom omani rewa shi ya chu a hmel tha ti thua soi reng thin lian na ero chuan puta shi ya chu alo lom ve vak lo thung fanga te chung kwa le je te chung kwa chuan kum thar chu hlim takin an lom hova fanga chuan kum thar tan engei du thu sam le ti in an nu chu azot jogi chuan kan thon thui hi top mai lovin season 3 thleng hi om se ka ti alo ti I du thu samang chu thleng nge se ka ti khop mai ti in fanga chuan nui vur in alo chang kum thar chi bai te chu anin buk to na hlim takin pon lama hal moi eng chuai mai chu an thlir ho ta ni
a top ta e kan video te a bula tanga a top thlenga milo en sak thina wangin in zawai chunga lawm thaw kan sawi e next video a kan in hmu leh vat dawn nia.